Tak chuan in pa khan zawt leh duh a, in pa ti mai ila tian chhungkaw ti ti ni bawk a, in pa in nu kha ni mai se Pu Rama kha kan zawt leh hei in innei ta in chhungkua chu ih Rama te chhungkua ka hre chiang a, hei kan cheng ho tam a, an inah pawh ka tal tam a ni. Ih mo an la nei ngai lo a ni. A nu hoin an cheng a Rama te hi chuan a u A u hian nupui a la nei lo bawk a, tichuan an chhungkua hian mo a la awm ngai lo tih ila kan sawi sual lo ang chu maw. Chutiang a nih avang chuan ih hei an mo hmasa ber a ni ta, a nu tan pawh hian thil thar hlak a ni. Chutiang dinhmunah chuan an awm avangin umm engtiang takin nge inchhungkua hi hei change lianpui a rawn awm a ni mi pakhat ih Tawng thei deuh mai kha rawn lut ve a, ih decision nei lian deuh mai mahni kal a kal rawng bawl duh tawp kha ih kan mo nu nia tiang kha a theih loh khatiang ah khan chuvang chuan vawiin ni thleng hian hei ih in story pawh kan hre hnem chutiang ang tak a nih avang chuan inchhungkua hian engtiang takin nge in lo in change a awm engtiang takin nge in lo insiam rem hei i bula mi vang hian a hre chak a nia. A nih chu nia tawh hei seng khan thil thar kan tih deuh maw hei tu te chu kan kal phung thar kal phung thar ha rawn thlen tlat alawm ka lai change kha ka hre chak Pathian hnathawh vek ania aw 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 nie sawi ang khan a mak khawp mai Pathian chu kan inneih chhan inneih kan tum chhan thleng kha kha a bul tumtu ber chu Hei kan nihna Pathianin aw Pathian vang Pathian leh a rawngbawlna vang chanchin tha hrilhna vang kha a ni. Chuvang chuan Pathian hi amah kawp mai ka rin phak bangin chhungkuah pawh thil hi lo her rem thiam ka ti ni chu. Sawiang khan mi chhungkua mi mo ang ni ta se te nui hi a kan nu hi rawngbawlin chhuak ve lo maithei. Mahse amah khawp maia sawiang khan ka chhungkua nge a min hrethiam em em mai ni. Ah hei min ah kan rawngbawlna tur atan hei sawi ang khan mo thar tu ka tang kan zin chhuak ania. In la zin chhuak deuh char char mai in ka hria i neih tuk vel hi. Sawi ang khan thlali leh tlem ah kar engzah nge eng thlelh a kar aw kar tam tak ah kar in la chawl mang lo tlat in ka hria. Tiang khan eh Pathian zarah ti mai ang rawngbawlna kawngna te kan lo dawng ve thin a. Hei a mo tha pawh chhawr hman lo in ti mo thar hlim ah pawh tiang khan awm ve mahse mak khawp mai sawi ang khan Pathian hian lo her rem thiam lutuk a a chhungkua engmah sawi ang khan insiam rem hran pa vak a han in khak emaw han in a zil emaw a ngaihdan ni lo tumah ka chhungkua te zingah pawh an awm lo hei hetia in sawi mawi duh vang ni loin Pathian a hria a an awm lo tak tak ti mai ang sawi ang kha ah Mizo family Mizo society ah mo mo thar hlim atanga ah rawngbawlna chhuak zin deuh nghal ngar ngar kha chu a kalphung kha ni lo ve mai thei a ni mahse chu chu kalphung thar pawh ni mai thei a chu kan sawi tum lai chu Pathian ina ah A plan Pathian in a min plan ang a, Pathian thu awina atanga Pathian a dah pawimawh berna atanga i ke pen pum khat a siam a in pum khat a in siam kan nih vang khan Pathian hian lo thawk thiam khawp mai tin a bik takin hei ka nu sawi ang khan a a hei thlir tute zingah pawh ka a nge aniang lo hre tam tak experience tam tak kan awmin ka ring a i Pa tel lova nu in fate enkawl reng reng chu an hauhna bik te an tia. Ka tiang deuh kha thil tam tak awm vein ka hria a, a awm an sawi thin a. Nimahsela sawi khan ka nu ber hi bikin sawi ang khan hei kan zin chhuak tur te hi hei min in siampui a phur kan zin hlan te in room ka lo phiat aw maw hei kan nu hi sawi ang khan eng nge a ni eng eng emawni han dah thu ruk eng eng emawni han tih Ah, suk lo han dah mai te pawh kha lo nei ve thin a. Khang sawng sawng te pawh kha ka lo su aw maw. Tin hei kan han haw a eng eng emawni chawhmeh thlai hnih khat kan han hawn te hian a lawm thiam a. Hei kan ka pu ka nu lam ka pu chumi thlah te group hei family group hi kan nei ve a chungah te chuan hei a inti thei deuh hian kan thlai hawn te kan chawhmeh hawn te hei tiang khan rawn la ve ru tiang a inti thei pah deuh ang te khan hei whatsapp group ah te khan thlalak te nen hian kan han haw zin haw ni khuah te pawh hian lawm tak hian kan thil hawn te pawh lo lawm tak hian a bik takin ka nu pawh ti mai ang maw chhungkaw nu ber chhungkaw hotu ber family head ania a ropui ka ti te mai ang Pathianin a min ruahmanna. Heti em em hi chu. I i ngaihtuahna pawh i i ngaihtuah pha vek vak lo ang hemi hemi Pathian ina arrangement a siam fel dan hi chu tawh. A dik chiah. Aw chuan Tenui ka zawt ve leh duh che a i nang pawh tikhanin mo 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 tih kan sawi chuan thil tam tak kha sawi tur a awm kan sawi tel lo ang kha chu mahse i chu lawi ta nang pawh change ngai kha tam tak a awm ta a ni. Mo nih chuan change tur kha inthlak ngai kha kan sawi tam ber a nia, nu leh pa pawn min chah tam ber chu inthlak ngai, i thawh hma ngai tam lutuk a ni. Mahse khatiang khan engtiang takin nge i zu inthlak nge, i zu inthlak miah lo nge, i awm ngai ang khan i zu awm nge kha kan hre chak ve tlat. Nia, kan inneih tuk khan alarm kha kan set a, dar ruk leh min 45 khan maw kan harh a chuan in va rawn tho hma ve tia ka nu khan chuan khawi ka lo pui ang che ka ti pui em em tur pawh ka awm chuang lo nih chu a bak kha chu hei a ka ti hlei thei lo nih chu maw i zing alarm pawh kha ka ti ve tho a mahse boruak program kan lo nei chho nen khanin chuan ih Ka nu hian min hrethiam khawp a, zing lampang hi chu kan phut lo che tia. Chuan khan thawh hma tum ve deuh dar ria dar kua chho a kan thawh pawh hian i zumu leh la tia ka chu thuawi thuai ka zumu leh mai. Hei hrethiam hian ka va pui chuang lo i ka a thei tawp a maw chuan i chang leh i Raman room ah min kalh khum a hei thenawm in ah chiah khuan kan room tur kan luah hrang ve ta chuan chu kan kan len chiah lo vang khuan kan awm a tah chuan chang leh chawhma thak te min kalh khum a tikhan Ka nu khan phone nu ka ril ṭam ka ti mai rawn hawn ve leh mai a tiang khan hei min hrethiam tawp awm chia chu kan zai a kan tawngtai a hei hmun hrang hrang ah zan te kan mu tam lo tih te an lo hre ta a khangah khan thawmhnaw an suk reng theih loh chuan kan chhuak nasa sia inah kan awm khat bawk sia chuan hei kan uniform salvation army kan lo ni ta uniform pawh hi ka su fai zawk a tia amah hian ka nu hian min ka hak tur thleng hian min suk fai sak a hanger a khai a S a bel a tiang khan engkimah ih Ka la insum ang lo maw chutiang kha fanu ang Fa ang tak takin a en che ni maw? Fanu ang che min en a, ka ti thin a, ih khawvelah hianin ih ka nu ang leh keimah ang hi mo leh nu ang hi kan inkar relationship ang hi ni ta se, tumah hi tlan tlan an awm an awm ka ring lo maw hei tlan chhan te in an sawi hian ho a nia dik taka sawi chuan chuan pakhat lah chuan kei hi ka frank bawk ta chuan nupui te kha mi frank an nih leh nih loh pawh ka hre chiah lo a mahse ka zep lo a ih eng nge thil thup ka nei ngai lo a maw hei ka nu bulah pawh ka ei chak thu te thil eh kei chu eng nge niang khatiang ka awm chhung chuan thil ei duh ka nia chaw ei kham ril ṭam te ka lo nei lia tikhan chhangthawp tlawn khat ka va la butter nena kang leh mai chi ang nghal te kan lo nia ka nu te khan tiang khan hei min hrethiam em em a chuan engkimah ih kei pawn zep ka nei lo a ka nu pawn ih zep a nei lo a tikhan tlang deuhin chuan ka nu bulah khuan ih mo deuhin min treat chuh kan ti nghal ringawt a kei lah fek chuan aw mo deuh min en chuan ka thiam lo nia ka tia tikhan ih ka nu ang tak takin kei pawn ka nu tak nena a danglamna ka treatment a danglamna ka hre lo hei tiang thawmhnaw leh pawn ka kep maw ti engkimah hei kawr fualin ang te kan han nei chang leh maw tiang khan hei ah Eng nge niang a nuam ka ti keimah pawh chu change awm chu ti tur khan thlali ang vel chauh a la nia inah kan la awm hman mang lo avang hian insiam rem ngai tam tak chu lo mang a mahse sawi ang khan Pathian zawk khan khulai ka chhungkaw tharah hian ti mai tiang maw tuna ka chhungkuah hian a lo rem vek hei han phunna tur te nei lo mai ka ni min hau ngai bawk si lo a hei te min accept tawp a maw a nuam lutuk. Sawi tur a tam dawn a chhan chu ka sawi tel chak Deuh pakhat chu mahse hemi chu kan titi ai chuan la duh leh la zep hrih lo in la pawi ka ti lo a chhan chu Hriati pawh eh Tenui pawh ih i nu leh pa ih in enkawl kawp in ka hria tunah hian khi lampang han enkawl vek a ngai a ni. Chumi ti tur chuanin ih Ramate chhungkua bawk khan pawimawh leh dawn a ni. Ramate chhungkua ho hei enkawl tu chu a nu kha niin a chen a awm ta a ni. Chutah chiah chuan nia helai hi ka sawi chak em em nupui nupui hi ka fak duh nupui kha i lo e e kan interview hi lo en hunah i fate i enkawl danah hian kan chhuang tak zet che Lalpan malsawm zel che sela tih kan duh bawk a tin thlirtute i ka sawi tel duh chu helai hian sawi tel chak ka nei ni a chhan chu i hriati i rawn mo a keini pawh hei nupui kan nei a i makpa leh mo dinhmunah hian ni khatah tak khan keimahni mo leh makpa min treat danah kha a awm hrim hrim a ni culture nghet deuh hi a awm a ni. Chuta kan beisei chu mo kha rawn in change tawp tur. Makpa pawh kan dinhmun ang, kan culture ang a rawn awm tawp tura beiseina kha a ni ta a ni. Ramate chhungkua ka hmuh ve tak thuna chu mo a rawn lawi a, anmahni zawk an in change. Anmahni zawk an danglam ngam. Chu chu hmangaihna pianna a nia. Mi pakhat zawk danglam tura inphutna atang chiah hian i buaina a thleng thin a nih chu maw. Chuvang chuan inchhungkua leh in nupa zir tur awm em em chu mihring inhmangaihna inthleng tur hian. Kan danglam ngam ve ve ngai. I ama dinhmun mi hrang a nia, Mawi nia i dinhmun ang khan nupui pawh an chhungkaw culture ah kha i zu sawi danglam vek thei tlat. Chumi ti danglam thei tur chuan khami relationship kha build tur chuan chu chu an lo nei ngai a ni. Chuvang chuan inneihna kawngah pawh hian mo kan neih te, makpa kan neih te tam takah hian Kan makpa te emaw, kan nupui te ringawt inthlak tur a ni loin keimahni zawk a lo dawngsawngtu te, a neitu te zawka pawh hian hei kan lo in change Pathian avang zel a ni chu. Pathian vang lo chuan engmah hi theih loh, a tlawm theih loh a ni. Chuvang chuanin kan chhungkua pawhin sawi tur a tam in ka hria. Chulai chu ka sawi tel chak a, a chhan chu tuna ka zawhna rawn siam chhan a pawh hi i khalaia kha inchhungkua ka hmut nasat lutuk avang hian i rama te chhungkua mai bakah te nui te chhungkua pawh i pa te zawng zawng hetlai i pasal nei tura an han thlah ngam zawng zawng che pawh i Pathian vang vek a ni dawn a ni. In ngaihtuah phak bakah kha ni se in tih tam takah hi tunah hian in tawng tlat. I khang kha ni tur lo a in ngaih tur tam tak boruak pawh hre pha ve ka ni. Mahse i Pathianin I in ti rawp a, Pathian program ah in awm ngamna khanin i a hrilhin ka hria. Chu chu ka sawi tel chak a, thlirtu te pawh khanin chulai chu kan zep tel zeuh duh nih chu maw, kan zep tel chak. Dave pakhat lawk duh zawng te kha lo in ang tawh lo ta a ni. Khangah khan i khutlamah ka nu te chu hei nge niang sa te lo ei tam lo ta. Mahse hei khang ah te pawh khan Hei thenkhat ka hriat chu mahnia an chawhmeh duh zawngin an lo vangin an inbawl hrang chawi hun pawh a hrang tih te hriat ka nei ta a ni. Chu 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 tun hi sawina hun remchang kan sawi duh a. Hei in adjust tawn a kha pawimawh ka ti ni chu maw keipawh an siam ang ang khat engmai ka phun ngai lo ka ei vek ih tin duh loh vak pawh hi ka nei lo a tin hei mihring hi a lo in adjust theih lutuk a hei han inbawl hran ang chi mahni an sawi phei kha chu a fu lo ka tia chuvang chuan helai te a khe kha aw kha tiang chawhmeh mai mai pawh kha i tu mawni kha tlan tlan tauh na tham kha ni tlat mai ni chu maw hei inthen na daih kha a lo hrilh a chawhmeh vang mai mai te pawh khan chuvang chuan keimahni a zu mo a te zawk te pawh hi i an ni ina an family duh zawng eng nge maw thak te an lo duh em em ta kei chu thak lo lai ke ei mai kha tiang khan chu thil kha in adjust theih lutuk a ni chu chulai pawh chuan hei Khami chawhmeh ang mai mai ah pawh khanin han ti hrang lo a, eng nge khami chaw hun ei bik ah chuan han ei ho mai te, ni lo insiam rem lai mai te kha harsa lo a maw. Khami ringawt pawh khan relationship kha a gap a kha ti zau thei tlat a ni. Ka let leh pui lawk duh cheu a, engtin nge nangmahni rawngbawl salvation hnuaiah in awm ve ve ta, engtin nge a hma chuan hei rawngbawl te pawh in bawl ho mai thei a, mahse han inbiak a han inpawn na tak tak a kha in nei, engtin nge in in Hriat tan tir dan taka hi. 2017 maw kha? Aw. Kha hei India Shan Territory sai khan hei kan lo ta koh tha dih vang khan kan sawi tel leh thin a. Beng lo kham lo sela ngaithla deuh te pawh. Kan kum zatlinna hei mi India hmarchhak Territory Centenary kan lawm na tur kha nia. Tah khan Prayer and Counselling Sub Committee ah khan kan awm ho a nih chu. Chuan kan awm ho hma atang pawh khan hma ah khan ti mai ang kan awm ho tih ka inhriat a inhriat tak tak hma khan ih sawi khan Major ST Dula aw kha prayer council sub committee kha kan chairman a ni a maw a mi chak lutuk a ni ani sakawr chunga tla chung pawh kha kan um pham ang lo ni hetiang kha ania a tla tak tak lo nge ni ten te then an bawl a testimony pawh ni teuh kha Himalaya tlang a bial fanna a ni maw a bial hei pastor bial kan tih ang chi sio bial fanna a sakawra kalna khan a tla kha a ni ta chuan ani kha mi chak a ni seng khan hei khami march of witness an tia hriat rengna kawng zawh Aizawl chu sawleng hi ngawrh kem zat ka lo hre chiah lo a nili vel mi kan kal kho ke a kal kha rawt ta Tah chuan he tia hei lo phur ve tawp chi kha ka ni vang khan ah campaign na hrang hrang sang khan kan kal ve a chuan ke khan khan kal ve nih chu maw chuan ah chip chiar chu kan sawi lo kan han haw kha hei khami a kal ho tha lai deuh kha ih group kan siam a friends friends for others maw ah thian ho ah midang te tana thian ah khang ho group kha kan siam a keini ho khan pawisa te kan thawh khawm a chuan khan rawngbawltu te deputy speaker te zaithiam te ah khatiang chi ah Lawina Kohhran Corps ah pawh mi tha ber ber te, thahnem ngai tak tak Pathian mi tak tak te an lo ni hlawm vang kha. Zanah te hian hei feed the need ang deuh te, mamawhtu counselling ngai maw khatiang chi aw street preaching aw street zanreiah hawna tur nei lo te khatiang ang kha khang ho tan kha keini thian ho sawm rual vel te kha. Kan chhuak thin a nih chu maw? Khat atang khan hei an ni chu zaithiam an ni sawi ang khan. In ti nasa hle ni maw ho lai? Nia kan TNT a dah te kan nei a, aw tiang khan thil tam tak kha kan lo ti ho a, tah pawh chuan hei kan la in mimal taka inpawhna chu kan la nei chuang lo, mahse seng khan seng khan an ni chu milar an nia mi hriat an nia. Min hre lem lo ang maw kha ka lai kha chuan. Lo va star ang vel pawh kha in nei miah lo ni maw? A star chuang lo. Chuan zan khat kha hei khami kan a ni tak tak lo. A ka min star chuang lo kei pawn ka star chuang lo. Hei rawngbawl ho thian ho ang tawp kha kan nia. Chuan a ni laipui tlang awm a kei ram hmunah kan awm a. Sawmi khat la kawn lama kan rawngbawl ho zing dar thum vel kha hei thla tu kha a neih lo haw na tur kha a neih lo a ka lo thlah haw kha hei tikhan khata tang khan hei phone number te khan lo nei tan a sawi khan sawi khan ani hi hei relationship siam thiam ka tih kha chu ka thiam lo ka pe hmasa miah lo te ka ti vel lo hawi lo atang khan a chiang vek in ka ria relationship thiam a khata tang khan hei A zaina te khan hei a ka va hruai ve a tiang khan a ni khan lo hmel chhe lutuk lo a hruai ringawt a ni ringawt khan no hei kan hruai ringawt a tirah kha chuan mahse tiang khan hei kan lo in be tam ve a chuan a khat atang khan a sang ni 17 atang khan a rawngbawl na atang tho ni chuan rawngbawl na atang in chu lai taka chu nia ka hriat chak em em chu maw sawi sawi du nem a sawi na kha kan pawm dawn nge a sawi ang khan hei rama hi ka hmuh tir hian hei A hmel hi chu tha a tha e khi chu ka ti lo mahse a pa hi ka tia chuan pahnihna ah chuan a dam a zai dam lutuk hi a bula awm hi maw tia ka that ringawt pawh hian aw ka ha hi dam tawp mi zawng zawng pawn a hei Isua nau an tih ang te khan lo nia hei chuanin chutah chuan eh eng nge niang kei kei hi sawi leh sawi hnu ah eng nge niang ngaihzawng kan neih pawn or hei pasal tur atan pawh Rawngbawl tu neih ka tum ngai lo nih chu. Mahse rama zun kha an na tawp phei ka sawi tham lo. Engtin ka sawi ang kha lai kha i rama rama na thil min lo tihpui ringawt te min lo thlah ringawt te ka tan chuan thlah sat la ni lo. Hei ka vei tawp a nih chu maw. Chuan hei an zawt chho a sawi leh sawi hnu keini tlem a lo harh vang deuh zawk ka chuan in text chho a tikhan kan inkawm deuh khan kan tia hnu khan hei ka duh zawng tak ina te khan inti chho a. Mahse tak khan ka inngaihtuah harh ta ngawi rawh rawngbawl tuna deputy speaker a nia. Min chawm zo dawn lo maw hei rilru ah khan hna nei bawk si lo income a nei bawk si lo ah ngaw rawh ka ngam leh chiah lo kha ka ti leh anih chu chuan tikhan kan inbe ta thla hnih bawr vel kan inbiak na khan keimah hian ka va then mawl tawp a inhauh chhan pawh kan nei lo a awmzia chu retheih lutuk ka hlauh vang te nu leh pa enkawl ka ni si ka tiang ka future ka ngaihtuah khan ih rama ka neih kha chuan a dik thei lo tih ang chi ngawih te kha ka nei chho ta chuan. Midang kha kan be leh mai ta kei pawn ani kha chu ka ta tang khan i hriat kha ta tang khan ani kha chu tian lo la rinawm reng ang kha lo ni ta chuan Pathian in ka duh zawng tak hei ti mai tiang nge niang hna nei ani maw income tha hmel ah te duh zawng tak kha mipa kha ka tawng chho ve a ni chu maw keimah pawh khan marawh chu Ka hei a dang chu tha vek in leh lo pawn nei tha a, hna pawn nei tha a, an mahni pawh ka duh zawng tak ka nu leh pa min chawm zawhpui theih vek te pawh an lo ni ta a. Mahse ih zanah hian hei ka mu hi thlan hian hei ka huh thin ni chu maw zanah hian chuan khami kha pa va nei tur khanin ih hei mang ang au thawm te min au thin hei min chhan rawh tih te chu chu Ka awm hi nuam thei lo nih chu. Tinge mun leh kei hi ka ngaihzawng Pathian hnenah ka dil a, hei a fuh tawh ang ka ziap lo ka kual kual ve maw hei ih eng nge niang ka va kawp lam ni lovin ka kual kual awm zia chu hei a tha ang ka tia ka duhthu sam lo ka then leh phawt a pakhat a tha deuh a ka rin kha ka ti leh a tikhan hei ka kual rei ve nih chu keimah hi hei ka sawi hreh vak lo hei a chhan chu aw aw chhan chu an sawi vek ang chhan chu ka kual nasa ve nih chu hei a tha ang ka tia Isua neitu deuh hna nei tho te ka zawng te khan hna nei te khan pakhat ah lo chak lo leh zel te khan hei duh thu kha lo sam lo mahse hnu ah khan chu ka duh ve zawng deuh a ka ngaih pawh kha thlan hian min bual thin a chuvan chuan Pathian hnenah ka rawn ta a lalpa ka duh ber ka dil chiak ka duh ber mipa min pe a mahse ka la hlim zo lo tung hi nge ka tana pasal tha ber tur tiang khan hei ah ka ka hah tawh hei mihring a pasal tha zawn ka tumna kha ka hah chuan ka hahdam tawp tawh a. Chuan tikhan a hnuah khan Full Gospel Ministry ah khan ani kha worship leader kha lo ni ta kei zai turin rawn sawm thin ta tah khan kan han in enge lo in haw lo thin ta na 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 kha chu in hruai te kha lo ngai leh a tiang kan in hruai haw ve leh a tikhan ta chang khan tlem kan sawi mahse chutah chuanin hei keimah pawh kha rama ka tih deuh dawn kha ngam leh lo laklawh deuh deuh khan kawm ka zep lo maw. Chuan Ai khan ka be lo ka be lo tinna ni ve ni ngun lo ang deuh khan in awm char char aw kha ni tiang ang khan ka tinna ngun bawk a mahse rama chu ngai reng a thiante tam tak pawn hriat hi chuan ti kual mai mai che tiang te kha tam ve ni chu a ni reng bawk a thu dik a nia keimah khan thil kha ka decide lawk thei lo mahse tawpah kha chuan Isua neitu maw ih eng nge Delhi a ka ka dawn kha nia ih Doctor Awmtea kan interview en pawn lo hre ta Doctor Awmtea ina ka thlen lai hi nia ih tenu hei keini pawn doctor nihna kalsanin hetah missionary turin Delhi ah kan kal a chuvang chuanin khang in leh lo hauh lutuk hauh tuk hi ti chuan duh awm te hian maw i i kalsan har poh leh i ui awm theng in ang i i chuvang chuan tuna i kalsan tur em pawh thil tam hei chapo lamah lo ngai lo ula mipui te khan i khatiang khan en chu Pathian a ngaihtuah dawn che i chuvang chuanin kei chu i Pathian i duh bawk sia i A tha ka ti ve viau mahse Pathian rawn rawh. Mahse i thil eng emaw chan deuh tur khan i ngai suh hi min tia uam teh khan maw chan deuh tura i ngaih vang khan ni kha decision i siam theih lo min tia chutah chuan Bible chang zana quiet time lah khan tun hi hun lawmawm tun hi chhan damna ni ni maw tun hi i tana hun tha ber nangmah tanpui theitu pasal i tana i neih hun tha ber a tia chutah chuanin choice tur dang an awm chuang lo ram a lo kha chu hei keipawn eng nge nang duh emaw awn pawh ka nei chuang lo a tah khan i Isua neitu zawk engmah dang i nei lo mahse la Isua neih chuan in leh lo kan chhungkaw sak nichina kan sawi nu leh pa enkawl te pawh i a ngai ka nu te in nuam an zawng zawng kan pe bawk a an ei in kan pe bawk zawng zawng thla tin hi singa dawn vel hi expenditure char char tur tih kha a awm rilruah chuan mahse Kha kha kan ti tlang ta nih chu maw tikhan chuan ramah khan phone ta chuan ka nei theih tawh che ti leh ringawt ka han phone ta Palai rawn tir a ni maw? Aw chuan a rawn tir a maw ente a nuih zathlak tawp Nangmah zawk in rawn tir ni ber zawk in ka ria aw ka tiang deuh khan hei kan kan sawi hreh chuan awmzia chu hei min neih dawn loh chuan i ngaihzawn ka peih tawh lo a tia a chhan chu ka kual rei lutuk a min ning ve deuh niang chu maw chuan min neih dawn loh kha chuan ti ve a chuan tikhan hun taka Delhi awm lai kha a lo ni bawk avang khan Hei kan phone ah chuan tikhan kan inhmu a, palai tih kan sawi a. Decision in siam thut in ka hria. Siam thut neih pawh ka tum lo kum inah hian maw. Australia kal te ka tum a, visa buaipui tur lai vel mek ka ni keimah pawh kha maw. Chunia rama chunia kan sawi tak ang khan rama chu a kha lampang kan kual tih vel kha a awm lo hrim hrim ta a focus ah hian a bur ngawr ngawr a lo rinawm tih pawh kha a rinawm nangmah tan a rinawm hrim hrim pawh ni loin Pathian hei a main lutuk na vang hi a ni ta. Hmeichhia hi kan inkawm rei ve tawh a. A ngaihzawng hi nei ngai em ti dawn ta ila dang chuan in sawi vek ta. A nei ngai lo ang. Hei chu a chhan chu kan inkawm rei a ka hria. Chuanin hei nangmahni inkawp tir a khami relationship in siamah pawh khanin hei kan tawngtai nasa ih amah pawh la tawn ngai lo ni vang khan relationship hmeichhia mipatna ang chi hei hmeichhia mipatna tih chuan hetia relationship ang kha a la tawk ngai lo vang khan kha khan a nunah hliam lian lutuk a nei a ni. I hre vek tho a. Ih chu chulai karah chuan mahse Chumi pawhin awm em em chu amah pawh hianin hei relationship awmzia te a la tawh ngai miah lo kha Pathian in a train na vek experience a nei nasa lutuk rawngbawltu nia khatiang kha a la tawng ngei ngei dawn a ni. Ih camping ah te pawh thalai nu nupa inthen mai bakah ih hei break avanga in awkhlum te pawh kan hre ta zel a khang feel depressed zawng zawng kha Pathian hian a lo train tlat. Chuvang chuan in nupa pawh kha mi ka Pathian in a kaihhruaina cheu ah khan a ngaih theih ta. Vawiin chuan in kaihhruai thiam ngei ngei ang. Chuvang chuan ngal tuk kan relationship avang hian maw. Aw ka sawi ka sawi tel duh chu Doctor Awmtea Doctor Awmtea hi ka fak duh a ni. A chhan chu mi khawl mi kohna leh Pathian hei thlarau lama hmu thiam hi a ropui ka tia. Nangmahni tunah pawhin ka la hre ngai lo kha ka in la sawi ngai lo reng reng. Tuna inneihna ah hian Kha decision siam turin Delhi a zuk kal a, decision hi siam theihna atan khanin kha fuihna kha Pathian principles atanga fuihna khan vawiin decision i siam thei tlat Doctor Awmtea a lo en chuanin hemi te pahnih thlarau a inneihna hian i tel a ni tih kha. Chuvang chuanin inneihna satliah biakina inneihna piah lamah khan thlarau mi min hmuh thiampuitu hi kan mamawh a ni relationship ah hian. Chuvang chuan vawiin pawh harsatna innei mang anah pawh thlarau mi hmuh thiampuitu cheu hi kan mamawh. I la innei ro tih ringawt piah lamah hian thlarau lama hmu thiam mi kha kan mamawh zia kha langin ka hria chu chu pawimawhin ka hria. Chuan an sawi leh lawk aw pakhat belh duh zauh ka nei a, ui hun hi kal duak duak bawk sia a nuam bawk sia pakhat chu hei tunah keini pawh kan inneih chhan ber chu sawi ang khan keimahni ang tam tak rawn chhuak se kan duh ta a ni. Chutah chuan full time a innei tur hi decision siam ngam lo tam tak an awm tih kan hria a, chhan chu engtin nge niang maw, engtin nge inneih turna kan inneih dawn khan kei pawn cheng sang khat ka nei lo tluk a nia, a scooty hralh phawt a nih pawn khan khum siamna a daih a kan nei tawh lo ve ve. Chutiang khawp chuan pawisa kan nei lo a nih chu, mahse inneih ni te khan kan hre vek a, Mizoramah pawh hei Pathian ropui nan chauh ni se inneih pawh Mizoramah inneih a view ngah a. ber kha a ni ta. Pathian a chawi, Pathian kha min rawn chawi mawi nih chu. Chuta kan sawi duh chu chanchin tha hril tur hian sum lo neih hmasak te maw? Hei hausak hmasak te, in leh lo dinhmun siam hmasak kha kan ngai pawimawh engmah kan nei lo, kan innei tur te kha mi hin lo hah tawp. I sawi kha mi in luah kan nia, hei kan chhungte ve ve in lo ngaithla thiam se, mi in luah ve ve kan nia, hei rama chhungte pawh maw ka chhungte pawh khi lam a Laipui tlang pawh mi in in hnuai kila awm ve mai chauh kan ni. Engtin nge nin neih ngam maw? Eng nge khawsak ang kha? Mahse vawinia hian sawi ang khan zpm te mnf pawn party campaigner pawh motor te nei a, sum leh pai pawn nei lawm. Chuvang chuan chanchin tha hril tura kan campaigner campaigner kan ni ta, kan leader, kan party leader, chanchin tha party leader kan Pathian khian kan mamawh a hria a. Chuvang chuan I rawn innei suau suau ro. Aw engmah kha rawn hria su tih kha sawi duh ni chu maw. Aw kan huaisen tal tuk e. Ropui khawp mai chu lai chu. Sawi tur tam tak pawh awm ang mahse hei kan hun tlemin a kal ve deuh hlek a mahse sawi kan la ti zel anga kan vawi khatna chauh ania. Kan la ti zel ang relationship chungchang hi a pawimawh khawp mai a. Tin vawinia ka duh em em chhan cheu chu in rawn sawi tlang ngam te thil in sawi tlang ngam hi kan mamawhin ka hria nupa pawh maw chutah chuan a zawhna pa hei ka zawh leh duh cheu chu i engtin nge decision hi siam thin nupa i ni ta tunah chuan a hma chuan Raman tah chuan ka kal dawn tih chuan a kal mai a Vita te inah ka leng dawn a tih chuan a rawn kal mai ni tunah chuan nupa ni tawh chuan i a theih tawh lo ta tunah chuan rawngbawlna pawh entir nan Raman rawngbawlna nei dawn a i nei dawn chuan i inzui zel ta a ni tunah engtin nge decision hrim hrim hi in siam thin. A rawngbâwl lai chuan decision siam hran pa em em ngai kan ruat lo a ti mai ang. Pathian min ko chuan kal tawp. Mahse hei sawi ang khan rawngbâwlna ah mi ngaia rawngbâwlna anga lang chiah lo pawh a ni maithei hei hei zai min lo nia. Tun hnai pawh campaign a tam em em a ni. Street campaign tih te emaw ah kick off tih te pawh kha ih tum khat chu eng nge kha pe zawng engmah ka sawi na ni lovin politics lampang engmah sawi na ni lovin. Keifangah zai turin rawn sawm a. Eh. Tuna inthlan boruak vel. Aw, tuna inthlan turah hian Keifangah kick off na zai turin rawn sawm a, mla candidate kha. Ah, hei kan chhang nghal lo nih chu ti mai ang. Zai kan tawngtai phawt ang a, a rem lohna awm loh chuan i chhang dawn nia ka ti hei tiang zawng khan. Hei Pathian kan rawn a, a rem lohna em em awm loh chuan a rem lohna awm anih chuan Pathian min hrilh mai ang maw. Tiang zawng chuan hei kan tawngtai Pathian aw kan ngaithla chita tang chuan hei rawngbawlna huang chhung bikah chuan sawi ang khan hei Pathian min kohna leh chuan kal tawp maw ah kan in lungrual lutuk ringawt anih chu kal loh te kan hlau zawk tiang vel khan ni maithei maw eh tiang khawp khan kan in lungrual thu rual lutuk a Pathian rawngbawlna kan phur dun a kan chak kan nuam tih ber a ni bawk a ti mai ang he khalai kha chuan ngai lo mahse sawi ang khan hei rawngbawlna nen a lang vak lo mahse keini chuan sawi ang khan Lalpa heng zawng zawng hi chu ah Kan han rawn hnua, chhana kan han dawn hnuah pawh Lalpa keini chuan heng party political platform pawh hi i chanchin tha platform atan i rawngbawlna atan chuvang chuan hei kan nu pawhin party hla ka sa thei lo. Party hla ka sak ṭal min duh chuan min sawm lo mai rawh u. Pathian hla chiah kan sa thei kan ti mai. Tiang zawng khan hei Pathian kan rawn a hei chuta tang chuan decision kha kan siam a ni tlangpui mai ti mai ang maw. Sawi belh duh neih chuan sawi anga. A ngai vak lo ang tawh tuna mi bikah kha chuan khatin. Aw leh chu maw hei Congress an zai a, i va Congress ve min ti a tiang khan hei party ah kan kein chu kan buai lo a ti mai tiang engmah enge khatiang feelings pawh kan nei lo a, party lampang politics phei hi chu kan keimahni ah khatiang engmah inhman a kan nei lo a mahse kan sawi duh zawk chu enge Mahnia pawh Congress ah chuan Zoram Congress an hlapui a nia. Mahse Pi Awmpui te khan min rawn sawm tu tena min rawn sawm dan ki zawk kha ropui ka tih zawk kan sawi duh zeuh chu nia. I party hlasa turin kan sawm lo che Pathian fak la hlan turin. Party mi leh sa tam tak an lo kal dawn a then chu in mi te pawh an rawn niang. Khangah khan Pathian hnathawh pakhat tal Pakhat talin a hlawkpui then tur tan kan rawn sawm che ni tih hi an min rawn sawm chhan zawk thin kha a ni ta a nih chu maw. Chuvang chuan mahnia pawh flag an vai Zoram Congress tia flag vai vut vut kha puan var sin tih sa in kan vai ta a ni Vanapa Hall ah khan chu thenkhat pakhat pawh rawn phei a Pathian fak ngai lo pawn Pathian hla Pathian hla hian ka lam ngai miah lo a mahse Artist a rawn zai khan Pathian fakin ka ban ka lo phar a lo tia chu Pathian tana Pathian platform a kan lo hlan chuan khang te pawh kha Pathianin a lo inpuang duh a, hun remchanga keini tan rawngbawlna chance tha takah kan ngai zawk a ni chu maw chulai te chu ni mai a dang chu rawn sawi kim sawi belh vak tur a awm lutuk lo. Sawi belh duh pawh a ngai lovin ka hria i entir nan mi tam tak chuan a pa thu thu hi ni mai an ti ta mahse tunah kha chuanin sawi belh a ngaiin ka hre lo Pathianin main i. Rama thu pawh kha Pathian thu nih loh chuan i kalh ngam dawnin ka hria. A ni tiraw? A chhan chu chutiang zawk chuan Pathianin hei chu a dik loin ka hria kei chu i ti ngam dawnin ka hria. A chhan chu Pathian hnenah kan tawngtai tih vang khan. Congress a min rawn sawm pawh khan hei a awm hi nuam lo deuh tlat ang khan a awm a nih chu. Ani chu ngawih reng chuan eng emaw hi awm tihna a nia. Thil a sawi ngai lo a maw? A ngawi reng a chuan i awm a nuam lo mi enga ti nge ka tia. A thil nga lo ngaihtuah thui mai mai a kha ti ringawt a, mahse chutah pawh chuan hemi platform hi chu mi rawn sawmna party hla ih sa turin min sawm Pathian hla nih chuan ih rawngbawlna platform a ni mai a, chu chu Pathian tan kan hauh dawn heng te pawh hi kan zauh zel dawn lo mi tih ang zawng khan ka ti let ve hmiah mai tikhan dam deuhin kan zai aw. Kan tih chhan a kha kan chhan chhan a zel a hi thil chu a chhan a hi a pawimawh thin a maw chhan kan chian chuan thil hi ei rama pawn a accept thei ta mahse kha kha a ni reng thei lo ve thei a pakhat in nuam a tih loh reng chuan hriat te pawh kha ila in adjust leh thei dawn tih kha chiang reng a chuvang chuan kha sawi tham lo ang a tawp lampang kan thleng dawn chho ila tha in ka hria kan inkawm rei deuh hlek a nangmahni tan pawh Pakhat ka zawh leh duh cheu chu eng enge thinrim chang hi nei dawn a nupa nih hnuah ih tuna i sawi atang kha chuan in ngaihzawn lai atang chuan thinrim lai in neih khan ah kan inbe peih vak lo a tih vel kha a ni ah phone call te pawh khan a inbiak loh tawp thei a ni tuna i sawi na atang khan mahse nupa nih hnu chuan ih in cheng dun a room khatah in awm a in mu dun a engtin nge in tih thin pakhat thin ura pakhat tih tauh vel khan engtin nge relationship ah khan engtin nge in build leh thin Aw, nia hei tih tauh tih te. In sawi chhuak ngam em aw ka rel lo a. Thinrim te a chhan hi hau thei tawp a maw. Mi tam tak in then chhan pawh i ngaihtuah ila ih min ko a min chhang duh lo vawi thum ka ko min chhang lo tih mai mai thei lo nia hei a chhan hi lo hau thei lutuk kei pawh. Na ve deuh sin. Aw ka hre lo le tiraw na mai thei a entir nan keini te pawh ih hei Ani chu thinrim eng nge a ngawih reng te khan khatiang chi mai mai te hei kan mi zia in ang lo lutuk ta anih chu kei chu tawng duh ri bawrh bawrh kha ka lo ni ta aw chuan ka ka an chhuah pawn ka ang mai ta chuan rama chu ngawi reng ang a khatiang khan hei thil tam takah hian hei kan inei hnuan thinrim em em kan nei lo a amaherawh chu hei eng emaw thu ih an hmuh loh tin kei chu ka pangchang anih chu chhan chu naute nu leh pa Mi reng reng duat vek ka nih vang hian min duat tu chu kan pa chauh a nih vang hian unau duat ang te ka dawng ngai lo a, ih duhsakna pawh kan pa hian min duat em em avang hian ka pangchang em em bawk a, eng emaw hlek ah hei ih hei ka tih tak na hi ho thei tawp ta a a thil kha chu sawi lo thei la chutiang ah chuanin ih rama chu theih tawp min thlem tawp hei min thlem a mahse theih tawh loh chinah chuan tawngtai ni mai maw tawngtai ang a nih loh pawn bible chhiar ang. tih te vel te kha a ni mai a. Tau ve vak lo mi. Aw ani chu hei a in adjust thei lutuk chhan chu chu Isua lo neih tawh chuan hrem engkim mai hei a ni dup mai hei a kam tawp amah hi maw. A ni dup tih chu inhmeh hle mai amah. Ni dup aw hei aw tiang kha a lo ni ta chuvang chuanin keimahni nupa chuan ih theih Tawp hi min thlem tawp engkim maw. Ka la hriat ngai lo ania kha kha chhan chu. Ei tur te min siam sak ang hei tiang khan. Ramazia hi chu ka hre ve nual ta mahse nupa nih hnuah khami kha ka la experience lo ni ta. Hei hei kan inkawm tam ta lungawi lo leh tiang vel hi ka hre vak lo a keimah pawh hian chu chu nupa nih hnuah pawh a lo la practice reng a ni tih ka hriatna chhan chu Isua Pathian avang hian a ni zel ta ama zia bakah entawn tlak ka ti khawp mai rama pawh sawi tur nei ka ring la Isua te pawh khan an temple te pawh khan tih deuh chum chum kha maw tih te pawh kha thinrim nge thinrim tak tak la a thinrim ang zawnga sawi tur chu a ni lo mai thei a mahse helai lam bible chang ko chhinchhiah Lal Isua zirtirna pawimawh ka tih ber te zing ami chu hei kumin sawi hian kumin kan rawngbawlna leh keimah nunah leh team anga rawng kan bawl ho na pawh a ka sawi tam em em leh min hne em em tu chu Mathai bung 11 chang 24 mi hi a ni. Ka nghawng kawl bat ula ka hnenah zir ro ti a ni. Zir ro tih chu nge kan tih chuan thuhnuai rawlh leh rilru en ngai tlawm tak ka nih hi. Tichuan in thlarau tan chawlh la in hmu ang. Tihian ka thinlungah chuan a awm a, Lal Isua hian min zir ro tih chu ka ropuina ti miah lo. Hei, ka thuneihna te, ka thil tih theihna te, a ka chak zia te min zir ro lo ti reng reng lo. Rilru, a thuhnuai rawlh leh rilru in ngaitlawm tak ka ni tih hi min zir ro ti tlat a ni. Chulai chu hei ka duh em em a leh hei thin a lo ni ve kumin a ka duh thar leh zual nih chu. Chuvang chuan hei eng nge a ni thinrim deuh te, aa ngaihdan han nih loh deuh te sawi khan aa mi hrang na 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 chu ih ngaihdan nih loh chin kha a awm lo thei lo, hmeichhia leh mipa maw aa ngaihdan ni lo chin kha a awm lo thei lo, a nun dan hrang te sawi ang khan tuna sawi ang chiah khan ani tawng duh mi hei mi in ang lo lutuk a nih vang khan mahse sawi ang khan hei. Lal Isua Krista min zirtirna kha lai hei thutnaw rawn leh inngaihtlawmna rilru inngaihtlawm tak. Chulai chuan hei min vawng thar ti mai ang leh zual kumin ah phei chuan nupui ka neih dawn vang pawh an mai thei. Aw chuvang chuan tlawm zel hi kei chu ka hreh lo ti mai ang. Ka tlawm ngam. Hei an lungawi loh dawn tur awm pawh ni se ka lungawi leh ngam ti mai ang. Hei midang an lungawi loh dawn ai chuan midang an lawm loh dawn ai chuan Lungawi mai ang. Lawm mek tih theihna kha hei. A pa hle mai a khalai kha. Keimah tan pawh zir tur tam tak a awmin ka hria. Khalai tin Bible principles nena a rawn ti khanin innghahna nghet a zu neihna khan amah pawh ti strong in ka hria. Mipa chu kan tlawm tur kan tlawm tur a ni tih ringawt piah lamah khan a zu innghahna Isua chanchin a khami a chhan a kha a tawn tak avang khan a na lo mai a ni tlawm a kha maw. Chu chu pawimawhin ka hria. Chuan a tawp ber dawttu ka zawh duh lo. Hei fa kumli A thlali vel in innei tawh ta. Mihring hi nupa kan innei chiah hian min duhsak pui ber leh kohhran pawhin min duhsak pui ber hi tunlaiah phei chuan hei inthlahpun kan sawi tam a, fa ni ni, fa ni ni. Chuan nangmahni pahniha hianin tawngkam pawh tam tak in tawk dawnin ka hria a, fa in pai tawh em chuti khati tih vel a tam dawn a ni. Tlai ah hian enge nangmahni ah hian tuna fa enge in number one? Hei indan hi kan ti lo tawp bawk ta maw hei indan hi kan pa phei chuan phal lo tawp ta bur mai a chuanin ih mahniah pawh in pan siam thiam lo mi tih mai mai te khatiang kha hei ah kan inzawt tawh ta thin nih chu chuan eng nge fa in nei thei lo min entir rauh u thla li chauh a la ni ta nih chu chuvang chuan tunah hian fa chu kan duh e mahse Pathian hian a tum fa neih chuan dik tak sawi chuan tunah chuan kan duh lo e tihna lam ni lovin fa ka neih thut chuan kum li nga vel ina ka lo awm ve ngai dawn hrim hrim ta a ni. Mahse Pathian hian keimahniah hian thil tum pakhat a nei a, chumi tum hi chumi tuma chu min thlen tir phawt a tuin ka hria maw? Chu chu lawm takin kan nghak a, mahse fahming tur hi chu kan nei kan kan pain a dawng tawh a, ih kan fahming tura hi a dawng tawh a, chuan a har a rei zawng a ni emaw a nei loh lam a ni emaw Pathian thu tu mahse Pathianin Pathian hian a tum hi min hruai thleng phawt dawn a, chumi zuah chuan kan neih ka ring a maw? A hun a hria lo A hun aw, timing tak kha chu kan sawi lawk thei lo nih chu aw tih keimah nia chuan. Fa chungchangah khan. Mahni a tuna a tennis chang deuh khan ni mai a, cheng khan hei Pathian khutah kan innghat tawp tih ah khan a chhanna chu a ni deuh mai ber a maw? A neih hma leh rei tih velah khan kan buai rik chuang lo nih chu. Ka hria ni dangah pawh kan inkawm pawhin kan sawi tam ngai lo a, inthlah pung tur chuan min ti tak meuh mai mahse kan number one ah hi chu Pathian kohna awm leh Pathian in a ti tura min tih te khami avang khanin hei a tira inneih hma pawn hei keimahni ang hrin kha chu in main a nia Pathian in a hre dawn lutuk mahse a hun hi chu Pathian thu a ni tih hi kan neih a pawimawh khawp in ka hria mahse tawngkam mi hi kan va block thei lo a keimahni zawk hi a la insiam rem angai a chuan chuan mi hi huat hran loh tur a nia tiang ah pawh keini te pawh aw kum thum vel kan nei lo a khami chhung khan hei zawhna hi kan dawng dawn ka thianpa phei chu kum sawm an nei lo a mahni khan phir an nei hei phei chu amah pawhin nakinah ka la kawm duh a ni harsatna tawh te sawi chhuak ngei ngei rawh pulpit atangin te ka tia KTP hruaitu a nia maw. Engte pawh i sawi chhuah, tun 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 kan subject tuna ka zawh che chu issue lian pui mai ania, sawi tlana sawi ho a, mipui pawh awareness kan pek angai, se tunah chuan kan sawi tam lo ang a, ih khami zawng kha duh tawk ila, nangniah chuan Pathian rawngbawlna in main a, ih fa hi chu in la number one lo tih a chiang ka hmuh kha kha a pawimawh a, chuvang chuan Te nui te Pu Rama te kan fuih dawn chuan an rawngbawlna ah tawngtai pui fa kha chu Pathian thu ni tih kha ka mipui te ka chah duh cheu a, fa an la nei ang Pathian in a malsawm anga la pe ang tih ka ring a, zawhna tawp ber ka thleng dawn a nia. Zawhna tawp berah chuan chhungkua kan inneih chhan chu Pathian chhungte Kristian chhungkua kan tih kan din duh vang a ni ta a ni. Chuvang chuan Kristian chhungkua din tur hianin eng nge pawimawh in tih tih leh hei sawi tel nghal ula ka duh a, in nupa tan hian Pathian hi tunge? Kristian chhungkua din tura pawimawh ka tih chu kan pain a sawi thin a, thil engkim nei mah la in leh lo a tha ni emaw savings account ah chuti zat maw nuaih tel a ni emaw chutiang chu eng ang pawn kan dam chhung tu tu te leh Thleng nen pawha hman khawp theih tur bank account nei mah la, Isua i nei loh chuan engmah i nei lo tih hi a sawi thin a nih chu. Chuvang chuan Kristian chhungkua nei tur pawh hian a innei tur te hian Isua kan neih phawt ve ngai ka ti a nih chu maw. Mi keimah eng nge niang a hmeichhia pawh mipa pawh a first ah chuan Isua kan nei phawt ang a, chuan chumi dawtah ih kan thlah ah te kan fa ah te khan Isua neih dan kan han zirtir ang a, Isua kha a pawimawhna kan han hrilh leng a, chuan chu chuan A Kristian chhungah a lo din leng a, tikhan a chhawng zel ang a chhawng zel ang a, chu hmasa berah chuan Isua neih i In leh lo tha neih hmasak hi kan tam tak hi chuan kan nupui pasal zawnna kawngah pawh kan makpa tur atan te, kan monu tur atan pawh eng nge thawh maw, eng nge in leh lo tih hi kan zawng nasa thin tuk a, chuan chu chuan nupa inthenna te siam hnem ka tia. Ih tam tak pawh hausak uma innei rawn tlan leh ta te maw, tiang khan nun zalen si lo, tiang kan tam em em a ni. Chuvang chuanin Kristian chhungkaw din tur atan chuan Isua neitu tak tak, Isua thlangtu tak tak, Isua hmasa bera Isua nun neitu ih kha a pawimawh ka ti a. Tin, hmeichhe tan bik chuan ah mipa Krista a lu zawmtu ngei a kha kan thlan a ngai bawk. Chumi nih loh chuan kan buai tho tho dawn maw? A tirin an eng nge nuam sa viau mai la, a lu bul a nih chuan buai dawn tho tho. Chuvang chuanin a kawppui tur khan Ka ka kawppui tur hian a lu Krista zawm em maw? Hmeichhe tan pawh ka kawppui tur hian a lu zawm em? Chutiang zel chuan i khalai kha Kristian chhungkaw din tur chuan a pawimawh ka ti a. Tam tak sawi tur a mahse kan hun a tam lo a, ka duh tawk dawn anga chuanin nia Pathian hi kan tan chuan kan nu leh pa ania, kan thian ania, hei kan inneih tawh hnuah ngat phei chuan ih Enge sawi ang kha sawi sek min lo ti lo ula ti mai tih ang. Income ah thlabi hlawh nei kan ni lo a, ih sawi ang khan engmah enge khatianga ah rin tur chhung leh kua a pi leh a pu a ni emaw i rin tur ah pawh tumah kan nei lo mahse Pathian kan rin chhan hian a hunah te hian kan mamawh tawk. Kan ei leh in tur te, kan silh leh fen tur te, chhungkua kan in manage tur zawng zawng hi Pathian hian min tum sak vek thin a. Kan engkim a ni tawp kan nupa tan pawh maw kan engkim a engkim a tel loin kan awm thei lo a ni tawp a. Chuvang chuan Pathian hi kan tan hian a pawimawh em em a ni tih kha kan sawi duh a ni e. Hei Kristian chhungkua tih hi pawimawh khawp mai nia sawi ang khan mahse Kristian chhungkua hi inneih hnu din tum chawp leh chi nia ka ruat lo ti mai ang. A hei a chhungkua nihna hrim hrim lai bik a kha chu mahni khan chhungkua ni ngawt theih lo va enge ni a member kha awm a ngai a. Mahse la sawi ang khan chumi Kristian khami Kristian na lai tak zawk dinna nei tur tak tak kha chuan sawi ang khan Nulat lai tlangval lai atanga Pathian nena thuk taka relationship neih, inlaichinna tha lo neih kha pawimawh in ka hria. Sawi ang khan kan nuin an sawi ang deuh khan hei engemaw zawng in sawi ta ila, nula tam tak, nu tam tak chu kan inngaih kan inngaihzawn laia min duat tehlul nen maw, kan inngaihzawn laia fel tehlul nen mahse sawi ang khan kum Reilo te neih chuan punching bag ni ringawt maw thiang deuh ka awm ve thei ni. Aaa eng nge ni kut tuar khan awm ve reng theih. Aa kan inngaihzawn lak chuan in zeuh zeuh ringawt maw le mahse tunah chuan a ngawlh vei tawh. Tiang kha chuang chuan ih eng nge ni aa ka siam tha thei ang aw aa in aa tu tu ve ve tan pawh ka siam tha thei ang ka hruai tha thei ang tih lam ai chuan aa ih Kristian chhungkua din kan duh tak zet a nih chuan aa Lal Isua Krista neitu ngei maw? An la awm tih te pawh ka sawi duh a ni. Thalai Pathian ṭih tak tak. Thalai Pathian duh Pathian hi number one a dah tak tak. Isua vanga mi thianghlim, Isua vanga sual kalsan ngam thalai pasal tlak nupui tlak hi an la tam em em tih te tih te kha ka rilru a awm a ka sawi tel chak a. Chuvang chuan Kristian chhungkua sawi ang khan keini pawh Inneih hnua din leh chawp tuma tanna pasal te pian thar tir nupui te pian thar tir tum chiah mai chuan sawi ang khan kha kan rawngbawlna tur a nih teh meuh laiin a harsa tawh thin a nih chu. Sawi ang khan ngaihzan lai te chuan tumah a bialnu te hnek chawr chawr tur kha an awm lo an awm kher lo maithei. Mark score duh hun lai te khan mahse kha inneih tawh hnuah kha chuan lo thleng hle a chhan chu seng kha mi tam tak an tihsual thin chhan ka sawi kumin hian aw ni kum khan ka dawng thar ve ka chu lampang te chu sermon te pawh ka sawi tum hnih chu ka sawi tawh a ka la sawi tam lo Lal Isua neitu, Pathian nen inzawmna nung tak tak neitu, ka duh fir khawp mai, nihna nei em tih ah pawh zawn chi ni lo ka ti. A inkhawm thin em, KTP hruaitu, thalai pawl leh Sewai hruaitu ni em tih ah pawh, a inkhawm ve thin em tih ah pawh zawn chi ni tawh lo. An nun Pathian nen inkar tak tak chik a ngai tih hi. Ka ka sawi uar duh thin khawp mai chuan chuan Kristian chhungkaw din tur chuan Lal Isua Krista neitu ngei inneih hnuah ni lo inneih hma atanga Lal Isua Krista. Neitu tak tak ve ve kan nihna atangin chhungkua kha chu Kristianna khan a lo thang lian zel theng tih ka ring a. A sawi tur tam tak awm karah thehna tawh berna atan Pathian hi sawi ang khan keimah mimal tan bik phei chuan a sawi ngaihna pawh ka hre lo a. Ka sawi thiam dan berah chuan Lalpa ka lawmna mai ni lo. Ka hlimna mai i ni lo va, Lalpa ka nunna i ni te ka ti thin. Maw? Lalpa ka lungphui ni, ka thawi ni, awm lo la chuan ka awm thei lo vang, hei awm lo la chuan ka awm dawn lo, ah enge tunlai hla awm lo ta la tih ang vel ang mai mai kha lo ni chiah lo. Pathian hi Sengkham hei keimah chuan Sengkham ka engkim ah ah enge ni Ka lungphu maw ka nunna min tilawmtu satliah ni lo, min pawl hlim satliah, min hruaitu ni satliah lo, min vengtu ni satliah lo, Pathian hi ka thaw a ka lungphu ka nunna a ni. Chuan kan nupa tan pawh seng kha kan eng nge ni engkim kan mamawh min petu a ni a. Tlawmna min petu a ni a, inhmangaihna min petu a ni a, nge midangte hmangaih theihna min petu a ni a, tin kan pawisa mamawh min petu a ni ka ti hmiah duh bawk. Rawngbawlna min petu a ni bawk, engkim min petu a ni tih kha kan sawi dawn a nih chu. A van ropui em, a van ngaihnawm em, inkawm zel pawh chak awm a, kan hun leh te pawh kan la nei tur turah ka ngai a, tuna nupa Kristian chhungkua leh enge i Pathian i nihna in sawi kha a ropui ka ti khawp mai a. Tuna in sawi ve ve tang khan Pathian nen relationship in nei tha ve ve tih a chiang a ni. Fai neih duh danah khan a dik em em in ka hria a. I kan neih loh hi kan pe thei lo a, i neih miah loh hi fai zirtir thei lo hrim hrim a ni. Chutah in nei a hlu in tih ber chu Isua a nia. Isua in nei hlu lutuk kha nangmah ang piang se tih duh vanga in nei leh chi thlah in duh chhan a kha. Kha lai taka kha Kristian chhungkua rawn intanna turah a pawimawh em em a ni. Thlir turte pawhin a Kan ngaih pawimawh em em tur chu vawiin ni hian mi famkim pahnih an innei a, eh, anmahni ang hi piang zel sela tih kha a a duhpui awm a, a chhan chu anmahni neih ang chiah hi ih anmahnia Isua an famkimna lutuk avang hian anmahni hi ang hi piang se tih duhna an nei ngei ngei dawn. Anmahni nun zalen lutuk hi midang pawh tu an duh chhan a ni ta. Rawngbâwl an duh chhan leh chanchin tha an hril duh chhan a pawh hi anmahni nun zalen hi midang neih tir ven chak a ni. Chu chu rawngbâwl kan duh chhan a pawh nangmah mahnia famkimna awmzia leh chhungkua kan din chhan a main a hi ni se la, chu chu faneiah pawh hian chumi main kan main chuan ih kan fate pawh an chin a ih tenuin a sawi ang chiah khan kan fate kan zirtir ve leh ang, Isua neih dan kan zirtir ang. I neih lo kha chu i zirtir thiam thei lo hrim hrim, chuvang chuan i lo nei a kha i zirtir thiam ang, chuvang chuan knowledge a pawh kha in lo nei tawh a ni. Chuvang chuanin Pathianin in rawngbâwl leh zelna turah duhsakna kan hlan cheu a, inkal leh zelna turah te fanau ro chan thlengin tin in rawngbawlna pawh inkal leh zelna turah duhsakna kan hlan cheu ni. Awle, tih zawng kha vawinia chhungkaw titi relationship chungchanga kan inkawm theihna ni sela, Pathianin min lo thliarsaktu zawng zawng te in zavaiin malsawm vek cheu rawh se.